Class ten zirlai zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin poetry lamah kan lut leh dawn a, zirlai sawmna hmangaihna tih hla vankhama phuah kha kan zir dawn a ni. Zirlai bu nei kha chuan lo en ve ula, page 27 ah a awm a. A hmasain a phuahtu chanchin tlangpui han tar lang ila tuna thlalak kan hmuh mek hi Pu Vankhama thlalak a ni a Pu Vankhama hi inhriat theih dan tur chuanin Hranghlui Zaithiam Pi Vanhlupui leh Pi Vanlalruati te pa a ni aw Pu Vankhama hi tiang chuan thenkhatin inhre thei mai awm e tichuanin kum sangkhat zakua paruk daih tawh khan Diarkhai khuaah a lo piang a a pa hi pastor hmasa panga zinga mi. van chhung a ni a tichuanin ah Aizawl ah te Silchar ah te Shillong ah te leh Kolkata te lehkha a zirin a awm kual thin a pawl riat thleng a zir a ni ehh pawl riat thleng chu va tawi ve kan ti maithei a mahse khang hun lai kha chuanin pawl riat te chu sang tak a ni a pawl thum te pawhin sawrkar hna an hmu thin a ni maw tunlai nen chuanin khaikhin chi rual a ni lo a ni tichuanin hla hi sawmli pariat vel a phuah a zai leh solfa hi a thiam em em a ah a hla phuah te chu Kristian hla te khuarel hla te lengzem hla te leh lenglawng hla te an ni hlawm a a hla te hi ah a lar in sak a hlawh hle a thukhun leh hriat har deuh tak tak te pawh hi thiam takin a remkhawm thei a ni ah tichuanin ah December ni sawmhnih pakua sangkhat zakua sawmsarih khan ah khawvel hi a lo chhuahsan tawh a ni kha kha van khama chanchin tlangpui chu a ni. Tichuanin a hla khan en ta ila ah hmangaihna tih a ni a umm he hla hi Korin thawnkhat bung sawm pathum ah hmangaihna chu infak lova a uang lova a che mawi lo lova mahni hma sial lova thinur duh lova tih khami chang lar tak mai behchhan a ah a phuah kha a ni a. Tichuanin ah ka chhiar anga ka hrilhfiah nghal zel anga a thu lam dan te ah uluk takin in lo ngaithla ang a tin a hrilhfiahna te pawh hriatthiam tum ranin in lo ngaithla dawn nia changkhatna chhiar ila thu hriltun hmangaih thu hmana a hril chuan hmangaihna bak lei chhinah ropui awm lo in hmangaih theuh ru ka len rual duh teh u hmangaihin infak uan thuan reng a rel lo hlemhlet leh itsik dawt thu mau sam e kei ka thu leh hla ngei kha a lo ni e a ti a ah khata thu hriltu a tih kha ah tirhkoh pawl a a ni aw hmangaihna chungchang ah lo hril thin tu kha lo tlang au pui thin tu kha umm thu hriltu in hmangaihna thu ah a lo tlang au pui thin dan chuan a lo hril thin dan chuan ah hmangaihna bak lei chhinah ropui awm lo a ti a lei chhinah tih chu. Lei chung zawng zawngah khawvelah tihna a ni. Umm, hmangaihna ai ropui hi he khawvelah hian a awm lo a ni, a tia a ni. Umm, in hmangaih theuh ru ka len rual duh teh u, len rual a nih chuan thiante sawina a ni. I in hmangaih theuh ang u ka thian duh tak teh u. Hmangaihnaah chuan mahni infak te, uan thuana te, ah hlemhlet a nih chuanin corruption sawina a ni. Aw dik lo taka thil tih kha dik lo taka thil tih te ah midang it sikna te dawt thu te kha a leng lo a mausam a nih chuan hnawl sawina a ni. Aw hnawl a ni. Umm tah khanin Pathian hmangaihna chauh kha a rawn sawi lo va hmangaihna hrang hrang mihring inkara inhmangaihna ah unau inhmangaihna te nu leh fa inhmangaihna te nula tlangval inhmangaihna chi zawng zawng khatiang hmangaihna ah khan ah mahni infakna te kha a tel lo a ni maw kan hmangaih te tana kan thil tih hi chu tam lua a awm lo va chuvang chuanin umm kan thil tih chhun ang ang ah te pawh khanin kan infak thei lo a ni tichuanin ah uan thuanna thu pawh kha a tel ve lo a ni tin dik lo taka thil tih te midang it sikna thinlung neih ang chi te tichuan dawt thu ang chi zawng zawng te kha hmangaihna ah chuan a tel lo va ah kha thu hriltu in hmangaih thu. a lo hril dan, hmangaihna chungchang a lo sawi dan kha kei pawhin khatiang hmangaihna kha hmangaihna dik ka tih chu a ni a tia ni aw chang khatnaah khan. Tichuanin chang hnihna a thunawn en leh ta ila. I sak hmel tawn changin thinlai a eng a, i sak hming an sel leh kawl ang ka hnim a, a tha par tin kha bawihte i tan ka ti, theih chang se i tan si ar lak ka huam e, ka thai chang mah lo la khiang awi mi tawnah hmangaih lung i dum phawt chuan lawm zel ta nge a ti a, chang khatnaah khanin hmangaihna chungchang kha a rawn sawi fiah a tichuanin he hla phuahtu hianin nula hmangaih em em mai a nei a chu a hmangaih chungchangah chuanin a rawn kai lut ta a ih i sak hmel a ti a sak hmel a nih chuan hmel sawina a ni maw i hmel ka hmuh changin ka thinlung hi hlimna in a khat a a ti thinlai eng kha rilru hlim thinlung hlim sawina a ni a umm. He hla phuahtu hianin a hmangaih em em mai nula a hmuh khanin ah a thinlung kha a hlim em em thin a ni. Nangni pawh ni ula in duh tak te kha in han ah hmuh chang kha chuanin in tum bur lo maithei a ni maw? In rilru kha a hlim em em ang khatiang deuh khan he hla phuahtu pawh hi A duh em em mai nula an hmuh khanin a thinlung kha hlimna in a khat a ni. I sakhming an sel leh kawl ang ka hnim a a ti a, sakhming chu hming a ni a, kawl ang hnim a nih chuanin ah hei ruah sur dawn a, kawl kil a rawn thim khup mai hi kawl ang hnim an tih chu a ni ta a ni. Tichuanin kan leh chhuah dan tur chu i hming midangin an sawisel ka hriat chang hianin a hrehawm ka lo tiin ka ngui nghual thin a ni a tia ni aw a bialnu hming midangin a han sawi chhiat khan hrehawm a tia ni a chhe zawnga chanchin an hriat khan a tha par tin kha bawihte i tan ka ti umm a tha par tin a nih chuanin thil tha zawng zawng a sawi na a ni. Umm thil tha zawng zawng hi bawihte nei thei vek la ka ti a ni a tia ni. Umm a hmangaih em em tan kha chuanin thil tha chauh kha a duhsak a ni. Theih chang se i tan si ar lak ka huam e, si ar a nih chuan arsi sawina a ni a. Theih chu ni se i tan hian arsi pawh khi han lak hial ka huam a ni. Ka thai chang mah lo la khiang awi mi tawnah thai a nih chuan nupui sawina a ni a, umm ka nupui ni lo mah la khiang awi a nih chuan hmeichhe pasal nei sawina a ni aw, ka nupui ni loin midang pasalah nei mah la hmangaih lung i dum phawt chuan lawm zel ta nge a tia ni. I hmangaih ber hlimna leh lawmna thlentu i nih dawn phawt chuan kei chu ka lawm zel ang a tia ni. Umm a hmangaih dan kha a va mak em em ve kan ti mai thei a, keini chuanin kan hmangaih tak te kan chan loh kha chuanin ka hmangaih berin min duh si lo va ka tan hianin nun pawh awmzia awm lo te pawh kan lo ti mai thei a, amaherawhchu he hla phuahtu ngaihdanah ve thung hi chuanin A hmangaih em em mai, a ngaihzawng nula khan pasal dang neih san mah sela maw kha a pasal kha a tihhlim phawt chuan he hla phuahtu hi chu a lawm zel theih kha a inring a ni. Umm tichuanin chang hnihna khan kal leh ta ila. Thatana chu tlei dang pawh i leng zunah lam sul ang an hawi ma bil lawng ti rawh parte chhaka vul mawi senhri par i iang reng kha kan hel kan hel ang che vangkhua mawi leng hi hai ang tar khua rei len lai hril changa tung tum loh leng vuai te i tih reng an umm. Thatana a nih chuan hmel tha na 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 chu a ti na a ni. Ah midang pawh i zunah an uai a, midang pawhin an ngaizawng che a, lamsul ang an hawi mabil lawng ti rawh parte. Khaw dang an hawi thei bik lo a nih hi ti rawh parte a ti a ni. Parte chu a bialnu a ngaihzawng a ko duatna kha a ni a, ah hmel tha te hi chu tute mitah pawh hianin an lo tha a ni ang kha. A ngaihzawng nula pawh kha a hmeltha em em a chuvang chuanin midang pawh khan an lo ngaizawng ve a ni maw rilru dang kha an pu thei bik lo a ni. Chhaka vulmawi senhri par i iang reng kha a ti a khawchhak lama mawi taka vul thin senhri par ang maia mawi leh duhawm i ni a a ti a tah hian senhri par ka rawn dah a hei hi a ni a senhri par chu a sen mawi em em mai a nauban chi khat a ni a. Hla phuahtute hianin nula hmeltha deuh mai ehh nena tehkhin nan hian an hmang fo thin a he hla phuahtu pawh hian a ngaihzawng nula hmeltha ti em em mai nen khanin a rawn tehkhin a ni. Kan hel kan hel ang che vangkhua mawi leng hi a ti a hel chu beisei tihna a ni aw ah kan thil duh deuh te chu kan neih theih nan kan va beisei hnai thin a tiraw ah khatiang khanin ah Kha nula an khaw ti mawitu nula hmeltha kha ah kan rim reng mai dawn che a ni, kan beisei reng mai dawn che a ni a tia ni. Umm. Hai ang tar khuarei len lai hrilh chang a a ti a, ah hai ang tar nih chuan tar sawina a ni a, kan tar huna kan vanglai chanchin te kan sawi chhuah changin ah Ka duh loh hnu tlangval a nih saw i tih atan reng pawh ah kan rim dawn che a ni a tia ni. Umm vuai kha tlangval sawina a ni. Umm khatiang khawp khanin kha a ngaihzawng nu kha a duh a, kha a ngaihzawng nu khanin duh ve lo mahse nakinah tar hun te an la nei ve ang a, chumi hunah chuanin an vanglai chanchin te an la sawi chhuah hunah khanin ah saw tlangval sawn ka nula tlaiin min ngaizawng thin a ka duh loh hnu a nih saw a tih ve reng reng a hriat ve reng atan pawh ka rim dawn che a ni a tia a ni aw ah khami chin kha vawiina kan zir theih chin chu a ni a in lo thiam leh vek anga in lo by heart anga tichuanin a hrilhfiahna te pawh kha ah. Lo hriat reng tur a ni aw video te pawh hi vawi khat mai en a duh tawk loin in lo en nawn dawn nia khami chin kha vawiin atan chuan duh tawk ang.